nula chhelo le mel thatak amandai chu ui pakhat hian aron zuana chu i chuan strato tumin amandai chu abo beta ui nei tu pa ji ma chu ron kal ngal vatin amandai chu aron pui ngal vata amandai chuan ui nei tu pa ji ma chu mel thra ati in hriat chian zul zel achak ani ber mai amandai chuan ji ma chu zaru takin an hlata ji ma ui pa chu apon fen nuai alutin ambisari ma wangin amandai atal boita tumlo dovin ji ma chu akwa pha ta ani ji ma chuan a ui nung changa wang chuan ngai dam dilin amandai po chuan thatakin alo ngai dama nula phan chang ani ve to awangin mamo ve riau hian a in hre ve to a thirchia pon zong tu anei alom tia in hnem ringot chu aning ve to ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shra mang u atu kania amandai pon chuak chu jima ui chuan mu in azuan le a jima chuan tranpui ngal vatin zaidam takin an bia a amanda i chuan jima chu mel thra ati in azuna awe tran mek ti a in hrethiama jima chu thataka bia in a chena in lama chuan a ho ngal vata thian hawa khosa an ni awang chuan a thian de thuron chu an la a an then oma tlangval mel thatak chhai tluk dan tur zotin a thian te chuan an pui tur thu in an changa amanda i chu chei mel that ve deuh an tum ani ber mai amanda i chu a mel that theyang berin a thian te chuan an cheya jima ina party tur an ni awang chuan silfen man to tak in belin mel thataka kal atum ve bok amandai le a thian te chuan jima in chu thlengin amandai chuan jima chu azong ngal vata a thian te chuan kalsanin amandai chuan jima chu a hmuwa nula pathum zetin an loading huala wang chuan a thik thu a chheviau maya jima chu a chhai tok ani lo zia hre le in no khat an pek zewa ho atum lai chuan pon lama jima nen khan anin mu a alai chiat ema wang chuan che sual le in jima mu lain stepa chuan aluma senior lama chuan chet buai a olto thin amandai chuan jima hna a mel that zia thu hrilin tlangval lak tak nula te duron an du pa ani thu an hrila jima chuan lem chang mai an ni thu soin amandai chu meichadang lambik ani thu an hrila amandai po chuan be seingam ve tranin jima chuan hotel kota chuan akista ani zana niya amandai thian te chu kai chal cholin an ron ho a bialpa jima chuan meiche pakhat a ruma a hruailu thu hrilin amandai chuan a oilo viau maya jima room lam chu enin meiche pakhat korful sen hanen hian lo om dunin jima chuan tukver chu zarli in amandai ngai a thathei to lo lau thong taka jima an en lai chuan jim chuan a meiche tompui chu vothu topin amandai chuan mak alo ti viau maya adu ruk em a bialpa jima chu tol tha mang ani chu hriat thiam har ati in police lam chu a khol ngal vata police chu ron thleng ngalin jima in chu an en dik ngal vata jima chuan asul nu engkim lo thian fai vekin police lam chuan eng thilma mu chu an nei lova amandai hian aron fiam mai anga an ngai pha ta ani amandai chuan jima chu ngai tu awangin a mel thatak phena a thuruk chu hriat chu achak eta jima hi tu chi nge ani hriat chu atum ve bok amandai chuan jima chu en thlaka a phu tok hremna pek nge atuma a thian te nen chuan ruam han na siamin jima omlo hlana a in chu en dik antuma finfiana om ang chu hai chu antum bok kongkhar veng tu chuan building a in lu du chuan in sakei zia lan na kor kha in phel angai ti in alo hrila
an silfen chu phelin vengtu chuan a stratut mai an in ringa nima sela an be seilo thil a thleng tatlat vengtu chuan an thuam chu in belin alam tlora amandai te thian chuan makanti in vengtu pa chu alo pa thel ve do ni in alang jima ina chuan ludru in an chefim khur viau maya jima kora thisen kai chu mu in atha an lak sak thlapa jima hi tu chi nge ani hai chu an tum ba ka atual thana chu thubo sak mai an tum big low ani an zinga laldum tei chuan jima chu aron hoti hria in a thian te chu a hril ngal vata an zawai chuan biru ngal vekin amandai porem lo zet hian a biru ve a jima chuan a ina ludru an omti hrelovin bathroom lam chu rang takin apan ngala amandai thian te pathum chu lo biru in jima chuan an omna chu a hremi lo le ngala a in thiar a chu to ema wang chuan in pai tholin mel thaviau ma se a englo chu a ui ve hle tunlai hian investment company lem atam em maya mizote ngei po in kan tinasa a kan sum tam tak kan champha fo thin a zielo khop mai ma se vo in chuan fake company ni lo withdraw him boxi ARM investment kalau hril don se u ani zathum invest in somruk apunga sangkhat invest in zasar in apung bok sanga a invest in sanga zare somnga in apunga singkhat invest sian singni sanga zani in apunga invest belzel du ani point khala kanda ami ang hian ati thei bok heng i poista invest si apung nen a capital nen i withdraw theya downline somni chin nei tan company lama trangin hlo alak thei bok harsat na ito palpon boy puing hal tur che in customer service te manager biak po thein an om ani in hrechiang du ani chuan description a hian an WhatsApp link le anuaya in register na link ka da anga in va join meidon nia group nei tu hi mizo ania mizo tong nge in alo hril fi thei che jima chu an thian hovin an zui ru zela an en thlak lai chuan khol dongin jim chu rang taka chuang ngal atoma amandai thian de chu biru ngalin an biru na toilet chu puakin an vain an ui hota ani jima le amandai chu in mule in jima chuan adu mel viu maya amandai ero chuan jima chu ringzo to lo ma sela a mel that ema wangin adu na chu alabo thei big lova jima nen chuan an instratu tange ani athok khatna an zo nu chuan jim chuan chemte la in amandai thian de chuan an lo en thlatrapa thin phudep de pa an omlai chuan jim chuan chemte chu banga avom bur chata thothlok lai chu vom fu in jima hi sarkar mi le sami thiam bik ania amandai te thian ho chuan jima hi tu chi ange ani an la hrelo bok atu kania amandai chuan chanchin buwa chuan jima thian nu ruang an chhar thu chu a hmuwa jima ina leng nu kha ani ti hrangalin jima chu a chu chala jima chuan makti mel takalo enin abulading pa chuan pistolin atina jima chu chengal thutin chemte mangim mi pani chu avoma jima hi police noya thokni in ruilo manga sumdong thin de chu arukin achuya damphallowa sumdong thin de chu achui ru thin ani amandai hian abialpa ni na hrelovin tual tha mang ani aring tlata jima chuan amandai chu tlan chu puin kara chuan alu tir ngal vata ani na dik tak chu a hrilta ani jima chu misual ho chuan ron zuin amandai thian de chuan jiman an thian nu ruk bawa toma ngain an boi viau maya misual pa nen an in tin lai chuan jima le amandai chu misual hoin an manta ani jima chuan hunrem chang muhlovin misual zinga an mani vengtu chu atuk zala dan phallowa sumdong thin de chuan thomnokara an bungru an da chu muchuakin thilni na dik tak amandai le a thian de chu an hrila amandai an zon boilai chuan model emoti in amandai chu zo te kala kalve tur chuan mi chei thiam ho chuan an ron hruaya amandai chu chein mipui ma a in lan ve ta ani
amandai chu asilfen kara thil oma wang chuan misual ho chuan an zoi ve renga lau thong taka a lai chuan a thiante pahnih ronin rolin misual pakhat chu an ron tuk zala putar pakhat dam phallova sumdong thin an chui ber chu lawin tlan chiat an tuma jima chuan amandai kapkara tang hnekin misual ho tu pa chu an manta ani